Welcome to PC Shah's channel. Bungpui Zone, Ziak 2, PJS Official. In ngai zong tuak khat chun hlim dunin anin mangai em maya hun hlim om tak tak an mang dun thin. Voi khat chu bung lian pui om na hmuna in mun tum ta a. Chu bung chu lian em maya akung bul chu koronga. A korong chunga chuan mi pahni tanga pathum point no se andu du danin an herkual vel thei hialang. Ti chuan in ngai zong te chu bung bula chuan an muta a. Chu bung kung hlim chu nuamin a dai hle a hunzalen tak man dun nan pon du thu sam tak ani. Ma se chu bung noyan in mu chia chuan a mei chia jok chu mak tak mai hian a thin rim ta thut maya. Enge chan tak ti mi pa jok chuan a hre thei ta reng lo mai. A thin rim lutuk chuan a bial pa chu hosan nge ni. Ni danga po chu bung noya bok chuan an in mu thina. A tira chuan nuam ti takin an ti tia an hlim em ma. Ma sen hlim rei ngai lo. A pakhat jok chun thin rim le thuta anin niala. Chan em pom lovin tu emo jok chun ho taw nge thina ni. Ma se tlai tin in mu nan chu bung noi bok chun thlang tlat tho nia. He bung lian tak hian zuna nei nge ni. Chu in ngai zong in mangai tak te pani chuan in ti thiam lo nan mang fo ma se in mu nan an du ber na mun ani tlat tho si ni. Ngatinge bung hlim nuam tak noyan in mu'a tu emo jok chun thin rim thut zel mai le. Inge chan lo ngai thlaro le. Mei thai fanu mel thazet mai hi oma. Anu chuan a duatin a mangai em maya. A che vel le bula om dan vel chu thlir ning ngai lo. A en ngoi zel mai ani. Adu thu sa min mi pa hausa le om thei tak nu pui ni turata na arwata ni a. Ma se fanu chu mir thei tak chung kwa tanga chor chuak tlangwal pakhat hian adu em a. Ani mu thei na turani phot chuan eng thil po ti huam ani. Ani na chuan walang ve fo ma se anu mi tatlung lo hle ti hria. Ma se chu nula chu arim zan tin thova zan khatte po mai phal lo. Chu tia len chil tak renga chuan chu nula po chuan adu ve ta hle maya. Anu nanin nei phal don lo ma se chu tlangwal zui chu du a. Tlangwal tam takin rim ve thin bok ma se ni chau chu thlang ta ni. Zan khat chu nula chu nei leng te thla pa in chu tlangwal mangai chu zui ho ta maya. Ma se chu tlangwal chuan a bial nu chung te na non hu mai lo wangin anina ho pui du ta lo chuan khoi hmuna emo bultan tha chung kwa te din pui chu du ta zoka. Chu tia tlan bo tu man chu anu lok chu nula chu a chung te le nu na bo ni tin hriatin zui turin min tir ve ngal maya. Kong chan ve la chuan an phata chu tlangwal nula mangai em mai chun tha sak ta maya. Arwang chu la in bung hnoya chuan an phuma. Chu ti lai chuan bung chu la lian lova. Ma se kha tlangwal an phuma tang chia khan a thang duang in a do thata em mai ani. Abial nu lungleng le ril runa chuan omai na shelova. Abial pa ruang an phum na mun chu zong thin an shil du box si lo. Azon fe nuwa tlangwal pakhat anu na bial pa that tura roi te zinga mi chuan a shil ta. Chu ti bial pan phum na mun a hriat ta ka chuan bung hnoya chuan a omni tin jan tin thina. Chu bung bula chuan a trapa. Aril runat na le nu chunga thinrim na zong te chu lei bota thina ni. Zan khat chu thinrim a zual hle maya. Ain sum zo lo bial pa mel chu voi khatal mu le cha ke ma wangin bung bul chu hai ta chiam maya. Akut tin tlavek khopina hai ani. Chu tia hai tak chiam nu chuan a bial pa ruang chu hai chuak ta. Arima che in mu tlak lo om to lo ma se a bial pa ruang chu o ma kwa betin abula chuan a muwa le chuan a invun nan ta. Ti chuan a bial pa ruang bula chuan a zal len ve ta ni. Kan no pan lai chuan bung kung bul koronga chuan kanin fiama kanin biruk siak chang po kan biruk na hmun berani thin. Ara chu savai nan tlan thina savate chun tam thei em maya. Chu bung ra chu tui bi ke muti mai tur hian atlan tu pon tam thin khop mai. Amuna wal au to le a. Abulvel chu fain tlang chung zola omani bok nen an thut khothon nan po du thu sa mani. Te tanga ka kom thin tu na ka ngai zong lo ni ta. Aram than pui le he bung kara ka thil ton te chu ka han hril zelang cheu. Ani nen chuan te tanga in hre to kan ni wangin
kan mi zia in mil lo hle ma se engemaw tih tur leh hma chawp a awm ani chuan kan in mil hle thunga in tih thiam lo chang kan ngahna hian kan in duhna ti zual zawk thin bunghnuai chu keini pawh in nuam kan ti a mase kha bunghnuai kan in hmuh changa kan in tih thiam lo thin na kha kan pahnih ngei chuan zon chhuah kan tum ta ni zan kha chu rami chuan bunghnuai a chuan in hmu duh ta engemaw tak chin fela duh thu soi tel bawk in tih thiam lo duh leh nge pawh ka hrelo chumi zan chuan ka han chowa thlai en to wangin ral atang chuan ka han hmu thei ngal maya ma se tu emaw bula awm ve chu tu nge ni ka hre hauh lo chu ka mi hmu chu hmeichhia ni a rami chu en ngoi renga rami chuan a hmu ve awm pon ka hrelo tu tak niang mo ka hnai tiala ka han thlen chia chuan ka mi hmu nu kha lo awm ve to hauh lo rami bula ka sei chuan a hlau nge anga sei chia ka ngai lo chutia bulga thlen chuan rami bula awm ve hmeichhia kha ru khian ka zong taringa bung thing chu ka han kal huala a hnuai korong ta chu ka han lu chhuah vel thina tu manom bok si lo rami chuan tu amazon ka ne ni ti chu hre ve deuh nge moni makti mel tak mai hian amakiti velo mi he bung hnuai ka nom duna pianga ka nom thin dan hi achang le chan nei lovin ka thin rima achang le nangi thin rim boka engemaw tak chu omani chu wang chu nia zanina hian he hmuni ka thlan ni ni chinte khan kabula hian tu emaw om ve ang mai hian ka hretlat maya mani tang to khan hetia ka nom duna piang hian kan che zia zong lo thlir tu hin omani amak ka ti chu tiang ril ru chuila pu ve loim ni ti pa chuan zo na hlira khat mit meng chuan min mel kal maya aruk tak chuan ka hlau mei chia zokin zana he bung hnuai ber khera in hmu ti mai chu mak ka ti ram huai nom du mel ro pui si keipon chan engemaw tak ane ni ka ring thina ma se chu tianga zon chhuah thei chi nia ka hriat lo wangin seipo ka sei chuak du ngai lo ni arami chuan zan lai thlenga awma du ta a chan engemaw tak a awmani chuan zon chhuah du thu soya a rotna pawh chu ka rem ti pui ta zana rei deuh hnu chuan khua chu vot hle mai bung hna te chu ron tlari le kar thin ma se chung te chu chhuna pawh ni dan ve reng ani engemawni tak ngai chan kan ne wang chuan kan meng har kar renga zandar som pani rik don chuan chumin thla chu ron hlia ta arami chu ka koi hnaya kan in kwa bet ta thlat maya thliron thavuk vuka ho mai ka rot chuan ala phal thlat lo thli chuan bung hna le ra te chu ron chem ri thuaya thil thleng dang lam takani chuta vot kan ti ema wang le thliron thot ta ka chuan bung thing korong chunga chuan kan luta kan lu ve le chuan a korong le lama chuan mei che pakhat hi chuak zau rami chuan makati ema wangin awa zui ngala ma se tu ma wa mule chuang hau si lo bung thing chu kan hankal hual le a tu ma mu turan nom bok si lo chuta voi le khata pona kanom lai chuan bung thing korong chunga tang chuan mei che tap thoma ron ri chuak ta a tra chuak le ni ti hriat thei trap thoma hriat ve le rami chu tre ta vak maya engemawni taka chunga thlenga ni abula ka vadinga engwanga chu te om mai nge ni ka zo chuan min chang lo a beng chu hup tlat mai man mo takin ani chu ka poma ka ho pui ta in ka thlen pui nu chuan a khosik chu sang hle maya atlun chiama ataksa chu khur dur reng mai bok nge chan niang kha mei che trap thom kha khoilama mi nge niang le han chawa han riat chian le chu du hle mai la rami om dan chungai toin kal san chi ni hau si lo chumi zan chuan zan khoina tluna tuma kan mu hil theilo chutia pangkan de lai le abula kan thulai chu tuemo hian min lo en reng ni mai hian ka hria ka han hoi kol vela ka mu lo tur tok chia hian atlum bo le thin mei che pakhat thomna tret nuang in bel bale me mai a mel podang veka asam chu por hle a amit khor chu duk vek bok ma se ka chi ai lu tuk ka mit vai mai te po ni nge jinglama chuan a khosik thlum chu re to ma se ama chu la har theilo ni ron lan vele chuan bung kung lama chuan ka han chowa ni zana kanom na hmun te chu ka han ena mak deuh main kan ke niak mu tur om lo reng bung na le ra ni zana ron tla te po kha lo bo veka
bung noi chu fai pe hun mai ani kan en chianga ran nung engma mu tur om lova fang mir tak nial po kung bulvela chuan an om lo mundanga thingkung thlina chem che chu so lain bungzar le na te chu re ruya a che ve hau lo are ruya ara te chu lo tril zo vek to a eng sawa ma mu tur an om bok si lo ni zan thil thleng wang kha em niang le bung bul korong chu ka va en pheile a alai taka chuan lei hi lo phut sera kaluta le chu ka han khoya lung vut vut mai ka han hai chuan le khabu pakhat lui to taki ka hai chhuah ka hai chhuah ka han ken chiat chuan thliron thovuk vuka ting korong chunga ron chem tak dot dot nu chuan man mo takin ka tlan chuak ta thuaya ka hlau lu tuk chu ka multhi ding ur thei hialani bunga tanga hlawak lawa chuan ka tlan son thuaya le khabu chu ka han kewa azia ka hlui to deu wangin chiara har ngei mai a phek ma sabera chuan mei chem hing hi lo in ziaka a mel that thu soi zo chuan tlangwal pakhat ne na ni ngai zon thu soya a thik thin hle thu po soi tel nge nge chu nula chu he bung noya hian lo thi to a bial pa bula zal hen ta ni he bung bula hian nula le tlangwal in ngai zong te chu nong kal thina ani chuan lo en ngoi ngoya a bial pa ne nan hun to na ngai to out em thin ma se anu na bial pa chu min tha tira ka kut nge hian ka thatani she om ti taka nun ka man tira wang khan a thlarau hi la zalen theilo ani bung bula in ngai zong rong kal thin te lo mu chuan a thi ke mem thina a bial pa ne nan om dun ve theilo wangin in ngai zong tuai mo jok jok chu thin rim takin lo siama anin ti thiam lo na turin eng tin tin moni taka lo siam thin ani ma se ke chu heta hian ka om ve lova a bial pa ne nan ruang hi he hmuna hian a omani anu khana fanu pasalatan min du'a ma se ni chuan min du lovin mir thei fa pa du jok sia thi pui du hial khopa lo mangai hi ka thik tak zetani ti in ka chiar zo chuan he nu la thlarau hi ni ngei don hi ni jana kan mu kha bung hnoya raminen kanin muwa kanin ti thiam lo zia chan po kha lo ni ngei hi ale khabu ziak tu po hi thidai to om sia engtin nge helai hmuna hian lo om theile ka tiril ru ta neu neva chiar zomatan in lama chuan ka ho pui tari a in ka thlen chuan rami chu lo la har chuak reng reng lo mai amar chu la phuwa ma se la har chuak thei tlat lo ani achang in a thok arang e me ma achang le thok chu to mai do ne moti tur khop hian aron ri se se thin a biang le chalvela chuan thlan fi maluang zung zung renga ama chu phule jok jok thin bok tu chunge mo he tianga ti tu chu ni a tu te mai po chuan mak kan tin kan ngai tha thei thlot lova eng tia ti chi nge ti la kan rek lo tlai lama chuan rami chu ron har chuak ta hlol mai dik lo nai mem pom lovin ameng har kar maya aron ding chuaka kei chumin kaya bung kung lam chumin pan puita bung bul kan thlen chuan a korong chunga chuan a valuta a thing thia a tap ta vak vak maya kan pan hi chau kan ni wangin hril hai du khop mai ka han be thin min chana tumbok si lo eng wanga tap ta vak mai nge ni ero ka hre si lo chutia ngai na hre lo taka ma ka en reng lai chuan a ron hoile ta rum fe hian min mela amit meng lo om zia chu khati khoparam than pui thin rim mel kha kala mungai lo hial ameng sen ruma mitlalek lo min mel pa chuan khoyang e heta le khabu hi aron ti tamaya mak takani engtin nge ramin le khabu om ti hriat thai nge he nu hirami ni talo jok chutiam mundang hoi theilo waka din zum reng lai chuan ani chuan I chiar vek toem ti pa chuan ron tlan chuaka ka ngonga chuan ron rek chot maya atha chak e me mai le ngal aban chu ka the thla ka tha topin bung kung korong chunga chuan kanam pheya chu mun atang chuan ka tlan che ta chiama min zui ta nge talo po ko hretalo hoi po ko hoi ki ngam lo le khabu chu enga tan nge ti inge ta na tang kai na ni ang in ga thlen chuan tu man lom lova kong khar ka khal ngala sitting room a chuan ka le khabu hon chu kala chuaka man mo takin ga chiara engkong emo takara mi chan chhuah dana om takin tin ga chiar ta char chara a phek top lam thleng chuan chu tianga han ti na tur man ru omang mu tur om reng reng lo maya ma se phek top bera chuan
nula ruang chu hal ro chu ti chuan an chia chu bowang ti hi lo in zia kul mai chu ti lai chuan tuimun hian kong khar chu ron pota kalo kala wangina hong thei talova a hon thei tak lova chuan akik ri takar kara in chunga chuan tu ma om lawang main ka ngoi renga ka hon sak du lo ma seri in zom zat mai hian kong khar chu kik tareng maya beidona tum lawa ang engtin nge ka tiang le rami ni nge karina wang chuan ti tur ber po ka shelo atopa topa chuan ron tong chuak ta heta hian ka om reng don le khabu khanang mala ka ni ti ka ria min pek ma chu ka kalson lowang aron ti ni chu engtin nge nula ruang chu ka lai chuanga ka hal theng le khabu hi peilaram hi chhuah san thei mai angem nilo arwang chu ka hal ngei ngei turani ruang lai chhuana tur le a hal na tur oi le manwa dang ka siama tukvera chuan thruin ka oi chuaka le khabu chu in chunga ka hnu chia thum bung kung ka thlen ve le chuan a korong chunga le chu ka lai ta chiam maya rei fe ka lai du chuan mei che sam ka lai chuak ta treu mai aluru ral trep to nen chuan ka la chuaka abula chuan mi paluru ni om ta ka lo om bok poita em mai chu an luru khai nang em maya khoi jok nge mi pa ni a khoi jok nge mei chia ka hreta thlat lo ma se ka ngai tua hal ve ve po ni la poina om ka ring lo kalai zela an ru zong zong chu kalai chuak fai ta vek maya bung hlim noya chuan ka handa khoma hal tuma oil ka han le kwal ve lai chuan ka hnunga hian tuimon hi ron dinga ne so tak mai hian min the leng ta dor maya katlak na lama le ka tawa kalu hai chuan tunge ni ka mu chiang thei ta tlat lo min hali tumelo iwa sual ve ti pa chuan kalam chu ron pan pheya akuta chuan chemte hi kengani ti ka hre thei aron nai zela min vi tum lai tak chuan tuimon hian khonga in ti su ati ni lova mi thatanga mo ati sualom hlei nem ke hi lom dik lo i bial pa kha that tur ka ni lo sin dam thlap mai hian aron tia chuti lai chuan chhuma ron jing khat veka ruat la fuap fuap mai bok ka han men fia deuh nu chuan min vi tum tu kha ram than pui lo ni renga ma se ma ni lo ti chu ka hre tho chuti ron betu lampana tum lai tak chuan kai te tangin lai tar kala chuaka tal ka han tuma ro sura wang chuna al thei ta reng reng lo nula ruang po chu hal ngai na om don ta lo ani ro chu ron sur ta buan buana ram thani chu engemaw wangin a tre chiam chiama trap vak vaka khopui te chu ron rile dur dur thina tri bai om tak mai hian a tre hom hom mai bok ru ro om na lama chuan zoi muang hian ka wak pheya kalai tar tal ka han tum le chuan rami chuan minon muwa ka kea pota achem te ken lai chuan ka boparon vitta ka talwa kha theile theilovin ka tol thluta nok ka bopa chem te burvu mai chu ka phoya vilet ve mai tuma ka tin lai chuan tuimon hian ka hnung lama minon bia kan hoile chu tlangwal pakhat hi ru ro bula khana lo dinga engtin ma ti su hei kan halange atia kalai tar chu chara halta mak takani ru chuan ru ro te chu nan hu vek ma se al ta hlu mai chu vele rami chu tre chiam chiama a bok khupa le ate chuna le ta top top maya abula ka wakal nai chuna zoi ta naka ka han pom tho chuan ron menga zoite hian engtin nge ka oma aron ti chuaka chutia ron soi theita ka chuan kan thlarau sual khana kal santa ni ti chu ka hre theita ka tho veng huai mai ru ro kang mek lam chu ka wa hoi le a nula du om zet mai le tlangwal pakhat hi limmel tak mai ning ko lai ka wa muwa an pia chia chuan tlangwal pakhat hian thik mel tak mai hian alo mel reng lai chu ka mutel bok ro chu suna sat ema wangin rei po ka mu thei ta lo ni arami chu bung thingbul korong chunga chuan ka pom luta duat tak mai nga ko ta hle hle a Atop ta